AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin a Rultur ani ziak le chiartu edialapa punte zadolan in phurbor lak chunga in a han thlen chuan a farnu te pahnih pawh lomin an lo phul hlut mai zadola chuan a phur te ngate te in apa rol chinga chuan taite be sei hop lova in lo thlen tak lol mai ni in han tluang mek mo ti pa chuan tap chak zola chuan thut mun a han rema zadola pawh chuan bom rang lal tenen an thu a in bakai deuh dan te chu soin a top kharnan chuan anu zangai na tel hau lova nok lui tu pasal tha cheu lian nen anin be dan te chu a han soita dap dapa chuti lai chuan a farnu te pani chuan a bana lo chelin annu an ngai wang chuan an mit tui chu an hrudun fap fap mai pasal tha rual chinga chu thopui han na deuh hul hulin ole tuna chuan thamwang takin keipo karil ru a chol ve thei to mana le bat nei renga om chu alo ha thlak deuh ani mana zan po mut mo mal kam mu lo na po ari ta e tuna chuan thamwang takin thin kamu se thei to ang zote inaw in sinla tur chu han siam sak thoi te khai parte nagin ngal chang sa chu han chum ngal bok lo a han ti zui ta thoya zolian te una po chu apa soyang chuan an che tangal vat tuna chuan nu tra huai sen le pasal tha dik tak an nei ti an threto boka an thla amwang mai ni lovin an tana ding tur om ti an hria ta ka chuan an nu ta nei chun za dola chu an do ta sau mai bol te khwa te po in har sat na an nei pianga hril than pa em ngai lo lal an nei ti an hria chian le zol ta ka chuan in tin mai chu an thla amwangin an lal chunga chuan rin na an ngat lian lom hle maya lal sai chunga po tun ma ka chuan hetiang mi hi ani chia lo na in sai khumaron puitlin nu hian lal te tan khwale tui hlut chia arom thethar sau sawa mei thai le pachia te chu amma ai ma in angai sakzual ta sot bok nen chu chuan ra tha chu in tuna chuan bual te khwa chu khonduam le inung rol te soi loi tham alo ni ta der mai le chung zong bul chu pasal tha rol chingan lalfa pa sai khuma a rol na ra chuati la kan soi sual om love zadola ten khwa an thlena tanga ni na beliang mun hun vela chuan bom rang tlangwal pathum te po chuan bol te khwa chu an lo loi lut ve mek boka lalin omna hresa ani boka ding takin lalin lam chu anan pan tangala no pang ho chuan chu mi khwal te chu an ron zui dul tul hlomai lalin kot an thlen chuan no pang pakhat hian ring leng long hian lalpa kota hian mi khwal an lom kan ron lut tir don nge kan not ki re don zam na tel ho lo chuan an ron te talang lang reuh mai bom rang tlangwal te chuan chung no pang te tong kam chuak chu mak te thak hian an thlek tlok mai a hre chiang lo tan chuan mak ti lo rol ni hek lo le zadola te hovin khwa an thlen atang khan zol bu kota walu pa than sean no pang ho zong ko khomin tran rola poimo ziale a hlut zia a hril baka zadola le sai khuman nun chan anan zirtir zet chuan no pang te ara tha chu in mani in rin tok na le khwa le tui ven him chu mi pa te mo phurna ni ti chu an ril ruwa atu nget zo sok bok nen no pang te ti lo chuan mani khotan chuan an huai sena chu lan tir an lo tum ve khar maya chu midang te tan chuan thil mak le oi har tak tur po ani ve reng bok ani lalpa sai chunga chuan no pang te chu rang taka chhon watin khoilam khwal nge pasal tha te u dam dap chuan han tia lalpa berin pasal tha ti tongkham a han mang chu no pang te chu nuam ti tak mai hian an hoi wal mai bom rang tlangwal phan chang ber chuan lalpa bom rang khote kan ni e
lalpa tin khara le lalfanu thil pekenga bolte khwa lo loi rut kan ni e a han ti ta dap dapa lalpa sai chunga chuan no pangte chu awin pasal tha te u lo hruai lut ro le han ti chuan phur je thian an ron hruai lut tangala bom rang tlangwal te chuan an thil a dar bu chu phorin lalpa hi kan lal tin khara chuan ilaka lom tu soinan min thon ani e tin he thil ero hi chu lal fanu in ama chan chuak tu zadola farnu te tana thon ani ve thung ani a han ti le dap dapa lalpa sai chunga chuan tlanga pa nge na chuan e khai pasal tha rol singa te pa fa anom ve nge angai don ni chu ti in a han bit me zewa tlanga pa po chuan thathiam taken pasal tha rol singa te lam chu man mo zetin apan tanghal lok loka reilo te a tlanga pa chu pasal tha rol singa te pa fa ne chuan an ron lang le thoi maya zadolan bomrang tlangwal an chu azalen tak a han mu chuan phok deuh tak le hrethiam lo zet chuan han thleka lalpa sai chunga chuan e khai ka pasal tha te pa fa chu ino thleng ta mo ti pa chuan rang takin alo chiau aw ngal fata pasal tha rol singa te pa fa po chuan thut munte anan rem te te a lalpa sai chunga bok chu lo tong chuak le in he kan bom rang lal panu in zedola te na alo in tiam to in a farno te tan thil pek aron thon chu ania chumi chungchanga chuan ania kanan ko tak chuk na chan cheu ni ti pa chuan thil pek an lo thon chu han phor chuaka pasal tha rol singa chuan in tharung zat mai hian lalpa awaza thla kom ve thil pek bei sei te po kanang don ton lo mole a han ti chor chora upa khom rina chu lo in rol watin kan pasal tha zadola hian thil pek bei sein a chan chuak ho lo ti zong kan thetlang ni lom ni dolapa in tharun na tur om lo reng reng ania pasal tha te zara hian keini lal le upa te hi kan lang moi reng mai chu ni hi mo ti pa chuan a han nui de uvur fura lalpa sai chunga po chuan upa khoma nge isoi dik thine ka fapa nung chang ka mu hian zadola hian chutiang thil chu be sei don lo ti chu ke point ka he chiang khop mai chuti rolin anni thian don serlian tu pasal tha rol sianga hian chutiang mai chuan azir tir hek lawang ti po ka chiang bok ani pasal tha rol singa ngai san mel tak chuan alo ti ve boka dik tak chuan ke ngei po hian ka fapa nung changa wang chau hian khua le tuite hlut chia ka hriat pha chung zong chu kalo zir tir ngai lova ma se pasal tha le kho chung nun phung engkim hretu in alo zir tir le akai hroina zara khonduam tak kan nei pha chu ani ta der mai a han ti ta char chara upa ho hlei chuan lo thlopin an lo bu pui ta clear loma zadola te pa fa chu lal in atang chuan thil pek nen in tla rong zet chuan an hong thlatan tak naka zadola chuan a farnu te pani chu bom rang lal fanduin a thil thon a han pek chuan an lo lom thiam ngang mai chuti lai tak chuan sai khuma po man mo deuh hian alo lut ve mek maya kanu in I farnu ten thil pek an donga tia karon tlan tlangal alo ti ve ngal sok soka sai khuma le zadola hi thian ni ma se unaw ang chia selian ani wang hian zadola te in chunga po hian ami sang lo reng boka chutiang thau chuan lalin chunga po zadola hi ami sang chuang lo lalnu po kanu ti in ako ve mai kha ni boka midang hriat pui chi lo hian in po na thuk tak an nei reng zokani zolian te unawin an thil pek an mu chuan an phul ngal lut maya thrimoi le danglam zet pa ka puan moi danglam an lam mu ngai reng lo an nei chu an hlimani ti hairwal lovin an khek chel chul maya an puan don an en chin vel chu sai khu ma lei chu nuam ti in ka farnu te in lo mel thaber mai a han ti thul a changin a han pom le thuaka pasal tha rol singa po chuan a fa te cheta vel chu munom ti zeta thlirin lalfa pa sai khuma alo cher chu ati solo le ti zong a chiang ta khop mai le a fanu te po farnu ang tak takin a en theya an thil pek don la
alom pui ber atangin lalnu le zel poin ifarnu te ti hiala han ti thei chuan alom atikim zual kher mai chumit lai je chu pasal tha rual singa te chung kwa chu annu omlo nuwa an hlim ber trum an hial ome chutia hlim taka an rik lai chuan zadola chu har chuak thotin ti khan lo omlok ro o ti le lal in lam pana tlan chu arwal ngala sai khumala chuan nui chung hian kan lal fanu mel tha zun zam chuan atia chu ani em lo mo a han ti deuh supa zadolan lal in a thlen chuan bom rang lam tlangwal te po upaho in lam pan turin an lo chuak ve don chi maya zadola chuan lalpa min lo ngai dam te kan lom ruata khalo mang hil dei lo mole kan thian te hi kami khol sa deuh tho kha ani boka kanin lama ka hroi thale mai nang chu a han tia lalpa po chuan ni e upaho ina in nga ngot chu anduam lo po an lo ti jok mai thei sin a lo ti ve wat boka zadola chu bom rang tlangwal te chuan an zui ho ta nak loma zadola ten in an juk thlen thlak chuan an lo ri deuh lai bom rang tlangwal te chuan kan nam nula te ai poin in puan don chu in me jok tai ani khamole an ril ru tak soi ti riat chet chuan an lo tia zadola farno te pani zoli ani le aram pare te hi nula hlei tling le mel thatak an lo ni ve bok nen anin me reng la taka lom thu te in shilin zoli ani chuan in lal fanu ne na chuan lom thu min lo hril sak mol donia kan nei phak lo le kan be se ngai lo thil min pe ka wa hian kan thareng to ang ti min lo hril sak doni o a han tia bom rang tlangwal te chuan fiam thu ti tak hian in monu po ani thut mai theinia a han ti zeu peka zoli ani le rampare chuan hriat chian chak zet hian an bir ngal ta chung mai pasal tha rol chinga chu lo in rol watin mi khol cho in thla kep theng hilangi o alo tingal wata zoli ani chu rang taka chengal watin chobel chu adang a han chuangal wat poka chuti chung chuan ram pari poin sangal sarep chu chuan kai mai thein alo siam beng hal boka unaw mel hai vela chuan zanria chu pein in leng ten an ron chim boi ma ngai chuan zanria chu an kil ta thoi hlama bom rang tlangwal an ngai dam taka chuan zadola lalfa pa sai khuma zara thingei tura ka in ngai to nuwa be seina tharle nun bultran thei turin lalpa in hun min han pele chunia theili se anni pani bula hian ka hun pum man po acha komrum rumalomale a han ti ve dapa zoli ante unaw in leng turte an lo chuan kai trak ta ka chuan zadola te ho chu zolbuk lampanin an liam zui ve tanghal boka zolbuk an thlen phei main lalfa pa sai khoma zanri ei zo zolbuk kai turin aron tin ve boka ti chuan zolbuk lampanin anin chom chho tanghal nak mai zolbuk an thlen chuan bol te tlangwal ten mi khwal an nei tiam hriat chuan khoilam khwal nge ti hriat tum chuan ring an lo fan ak loma bom rang tlangwal an thla hon zinga pakhat jok mel an muta ka chuan sibai buk pa in eng titia ilolan le tak lol mai le ti in an lo zot ngal wata bom rang tlangwal chuan kan lalpa in lom thu soina thil pek lan turin midon tir lomole ti pa chuan a thian te pani chu han mel hriat tira valupa than se zolbuk lo lutin bom rang tlangwal te aron nu ve chuan a hoi a deuh ho maya ma se zatola chuan rang taka lo hril fia zungin valupa than se chuan chu engchen nge in cham thei don mel a lo ti veng hal tawat maya bom rang tlangwal te chuan kan lalpa khan han cham khombuang lutuk lo ula ti khan thumin thla sia nak tuk thuan te hanei le te teila muang changin kan kal le meng chu kan ti dewa kan lalpa po in nangni ho po rem changa lo jin le nge turin adu cheu ni kan chunga in thatna hian keini thian dun chau ni lo kan lal fanu thlengin ane khop mai in la ka hian lom tu soi sen lo kan batak mek bewani an ti ngal zat maya valupa than se chuan e khai chutianga hon le ngalin tum tut te chuan abuan po kan buan ngam don lo chewani mel om ve in lo sil ong lu tuk palang ti te po al om le
khua te po in thleng thei lo riau ti te po a hlom don ani chu nui deuh thu chung chuan a lo ti ve duak maya ama vek chuan zanin chu dola le khuma hian khoilam nula nge an rim puilon cheu le nula rim tur po hi an hriat po kharing chialo a han ti deuh khera sai khuma chu lo ter atin a ve khang lang chuan o nangani kha o rim tur po thelo chu a han ti chuan zol buk chung am ho chu an nui ngal dar tar mai zatola te po in an mi khol te chu len pui talem lo chuan zol buka pasal thatele walu pa te ho ti te ko tlanga chuan anda pui ve far hloba len nar ar a khon tak thlia chuan tlangwal leng run kai te po lo ho khom sapin walu pa ten mut an rot ta kha chuan reiming lovin an mut adiak hloba atuk jing wa triana tho sangsangin zadola te po an mi khol bom rang tlangwal te ne chuan in lampanin anin zui ho ve tang hala in an zuk thlen thlak chuan zolian te unau tui soi po lo hong fel to in bu an lo deng ton mek maya zolian te unau hi pasal nei rol zet po ne ma se anu om lo chin chu pasal nei lam hi an uk sak na tuklem lova tin zolian ngat phei chu chung puinu din mun adin angai chang atama wangin apa le anaute pasal nei san chu angai tuar ngot point angam lol lovani ama han ngai ven le du tuero an kat ve nuk lama bol te khuwa na chuan an unaw hian mel thale fel te soi an ni phave tlatani ma se tlangwal ten an du derna po chu haiderin an be che than chong lova tlangwal in leng po hi an nga thei ber ome then rol kom an thiam mai ba ka chiat ni that ni a midang te lom pe le tran pui pe an dina chuan midang te ngai nat a lo tir zel poka chumi tur chuan pasal tha rol chinga po hian zirtina apetam na ro midang te mu sitlek phei chu a phal lo kul holani upain an du ngai lo ba ka malin a zong ngai lo ti hi a ril cham chi mai thin tuk thuan e kham nu lo ka chuan sai khuma po ron lang thuain bom rang lam an mi khol te hong tur te chu lungdo thleng thlatum chuan aron in siam ve a bom rang lam tlangwal te po anin pe tak nu a chuan lungdo la ba chuan muang changin anin som chuaka mi khol zok te chuan an khua bom ranga lojin lewa tur chuan an chamul mul mai lungdo po ri lo te a thleng phein zadola chuan ipte puya athila konglaka ei tur ngal chang sarep chu phorin bom rang tlangwal ten hena chuan chomhe in zon man lo changin atangkai viau mai theina ti pa in a han nui suka chuta lalpanu nena chuan lom thu min lo soi sak mol doni o ti in a han chata sarep chu bom rang ho ipa chuan a khung sak ta hala ti chuan in mule vatura in chain anin thaliam ta hala bom rang ho lan thei chung chu thir dun radin sai khuma chuan kan lalpanu chu iti ko har hle don ani mo an ti chuak phong maya zadola la chuan ngoi mai te thi pa chuan in herin in lampan chuan akal tanghal vuka sai khuma po nui sukin zadola zo ron zui ve ngal vat mai boka in an thlen phei chuan pasal tha rol chinga chuan in pani khan local te uthi pa chuan thil phone pakhathi aron lek choka hei khwa po klemin alo tui hul chho tran tareng maya lakin loka kut sazon te po in la du anga mi pa hi chuan en kim hi thiam veki athanga ye vo in lam chu zen kan dengang ti pa chuan thil phone chu phelin he zen hi keima ku chuak leo ania midang zen ain athok na big pho thina klema salian thamdeu pe chang phei chuan hetiang zen luka tha hi aum ngai lo ti pa chuan zen chu ni salai chuan an hungra ba khulai ti khura la khwan khong makonga oma pakhat ve zuk pulok ula in lo hona thil dang kan tele ang han ti nu chuan zadola chuan chempui chu han bana ti chuan lalin lama sai khuma chem la tur chuan anin zui chhole ta hala sai khuma te panin lal in an thlen chho chuan opa soi vela chuan dola in mi khol te chu in va thla fel theimo alo tinghal zungzunga zadola po in thataka lo changin sai khuma in siam lai chuan a chempui chu
alo ta sak leo lewa lalpa sai chunga chuan kha khoilam nge chuin tum le ta ka ina fa te chu han zota sai khuma chuan hei do la pain zen siam dan min thil dona khom maro kan zong lok to ti pa in aip te pui chu lain an chuak zui ta hala upa rol chona chuan hei kan pasal tha rol chi ngai karin ai takin a fing fel riau mai ka ti ni emi kutzala zen nei mai te aza thak chang om fawania chuwang chuan mani ngeya siam thiam te atul hum a om chok thira ni alo ti ve dap dapa upa soi vela chu lo in rol ve vatin kan thenom pa khon voi khat chu soi ka re to pasal tha rol singa zen man hi midang teta ain a chakin a thok na zo ka ti ka re to tlatani engtin nge a siam bik phei chu ka relo alo ti ve vata lalpa sai chunga chuan kapa khan voi khat chu min sil ve to ni in noi mun hola le hi fur pui voi engemaw zatin anan hu to lawa hian kel pa hi thungila chu lai le chu zun khum se amat luk top thena khopin chu le chu achakani aman tlagani ti asoi ka rafo to mai chu le chu lain ching al thor bera kan thor le chumilo chuak tu chu chuan kang le turani chumen nuwa chuan khungma hol dip tak nen chopol le turani chutiang tluka thokna omngai lo ti in min thil taka sin male ma se ke tak chuan kalati sin lem lo na in a han ti dap dapa upa rol chona bok chuan kan lalpa thil soi chu awa beng war thlak pe mole rol singa chuan chutiang chuan alo ti ve te hi ani mai lo mo khonge min hre thiamula ke chu ka zuk fia reng reng tiang kan kum atam ta fu he ti lo chuan zen hi ke kala deng ve mi lova thil thar hriat bel po achak om lo mole a han ti chor chora lalpa sai chung lei lei chuan along mu chak chun in e khai chutianga kan upa mevin I mu chak chuan kan vain kan zuk thok chuak zok to nem ni hetia in chung lama tom ni len fo te anin om ve ria bania ti in upa ho chu a han mel kwal dan dara upa dang te po chuan ni e kan lalpa soyang khan hetia a ho hawa wa har te po achak om lo mole an lo ti ve ta clear clear lama ti chuan pasal tha rol chinga te in lampan chuan an chuk thlata hala zatoda le sai khuma chuak po tui khurbul lok ani boka rei thangna tham om hek lo le khom maro pu chung chuan zadola te in chu an lo thleng le reng to mai pasal tha rol chinga chuan han tan zong zung ula khalai de wa khan mei in tu kai ngal don ni o alo tinghal wata ti chuan zadola te pani chuan apa soyang chuan tinghal watin an mei nu la chuan khong maro chu an vom lut ngal zong zunga chutia an boi mek lai chuan pasal tha rol singa tena chuan lalle upa ho chu an ron lut khom trak trak loma pasal tha rol singa chuan e khai lalpa eng thil ngani ta khup khup poi hai te hi a om em chuni lo mo ti na lo zot fata lalpa sai chunga chuan dolapa chutiang thil te chu om la lo ve a zen in teng don ti kan lo sia hei upa rol chona hian amu chak dewaniang aron sei choka kanin rot phura kan lo ti choka ni hi ti pa chuan vai bel chu a han pak deuh tal tala pasal tha rol chinga chuan ani chumole hei khua te hi alo tui hul chhotana tlema salian tham deuh be an du ta ka ti in zen pa ngai ni lo deuh siam dan hanjir tir ka du deuh mai mai ania chutianga tam siam tum po kan ni chelo in tharung zet chuna hantia upa rol chona chuan atam le tam lo po ani chelo I zen hi a thabi ke anti fo thina I siam dan mu ve kan chak deuh mai ania ti in alo chon ve vat poka pasal tha rol chinga chuan zatole le sai khoma chukovin in nuai mun hul thalai perami leku zuk chawula ti hu mi lovin in lokeng chhodoni o a hantia rang takin zatola te pani po chu an che chuak ta hal wata lalle upate mit mo phei chuan mong po an hung ve ngam me ulo an lei cho sa an lo ken chho nu chuan pasal tha rol singa chuan ti khan han mit dip de ula helai ching al thor bela hian in ron da don ni oti pa chuan ama chuan ching al thor na noya chuan ado na chu a han hung rem khal zat maya ti chuan an lei ti dip sa chu chung lutin tui chu achunga chuan an han le ngala
ti chuan chumi lo far thla li al ti chu an dok hol don ani chumi chung chuan ang khum ma to chu a hol rep tak tak mai an thel ngal zung zunga ti chuan khum ma hol chu an han ti tip le thlap maya an kut amang dum tla ho mai le zadole la sai khuma chu anin koi zor zor maya zoliani lo chuak che chu sai khuma chuan a maya lo toi sakin zoliani la chu atre teng tung maya zoliani maidum ne mai chu noi pui tlor torin zoliani thinrimin phi fai tum tui mun lampan chu la le upa ho chuan an lo mu chuan in sum thailo chuan an ni po chu an nui ta bok bok lama lalpa sai chunga chuan zoliani thawang chu hovin zadola te pani chu havin khatin farnu te an fiam mai reng renga moni le ti lo turi ti fo te su ti pa chuan zoliani lam chu amel pa deu ral rala zoliani in phi fai zo lo phei chuan he mi te pani han chim om zia mai hi chu o ngoi takro an la fe don khop ti pa chuan ani po chu anui ta tlor tlora upa tang te la chuan nang ni ho chu in bola om anduam om hle mai rilu thiang rim takin in fiam bor bor chu ni sele an lo ti ve boka lalpa sai chunga chuan kan sai khuma hi lom a har le lu tuk thina fan lo te do dan po hi a thiam lo thina a han ti char chara pasal tha rol chingai ro chuan lalpa kini chuan ngaya kan nei der to hetiang te chu an ni tin ti dana lom khoilo suak don se an farno te tu ema zok zok ti boilo hian an chuak thale hlengai lo ti in alo tui ni ve wata lalpa chuan hetiang shima in farno te in ti fo don ani chuan pasal kan nei ti dai mai turasin a han ti chuan zoliani po chuan zadole le sai khuma mel pa chuan chu chu an hlau ngotang alo ti tum deuh mak maya in chunga om ho chu an nui te dar tar hlom mai lalle upa te chuan pasal tha rol singa te chung kwa chu nom meli an ti gei mai an nu ber zaluti to lo ma se chung kwa in pole in ngai tak an ni boka chu wang chuan sai khuma po hi zadola te na po atam tal tam renga ni adu hun huna cho po ai mai thina mani in ang deuh chin a en boka anu ngei po hian a hau fo thin ma se asot lem chuang hleilova ching albela an lei thor po afar kang ti ta der boka pasal tha rol chinga chuan afa te chu kovin tui chu a han chuan kang ti le te te a chum hnuwa chuan mei holdip khom ma hol nen chuan polin an han deng ta char char mai chum hnuwa chuan an kot zol ni salai chuan an pho chuak ta hala chon ho thlang he reta chuan an zen den chu an han hal chin ta nisa reitak pho chelo ma se anan dep chin chu azit ngal zok zok tamai lalpa sai chunga chu kut beng deuh thuk thukin kapa min hril thin nichina ka thil soinen khan ati dan ain ang chia mai nak tuk lama nilengin han pholes zet se zong atang et ot to hle toran hi a han ti chor chora ti chuan upa te nen chuan mak tirilu tak mai le lung oi tak chuan lalin lampanin anin zui chhole tadam tam hlama ole kha zong kha tun tumatana karon da thei chu anile ri e